AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo theng hil sak lo ula tin like te comment te in laka kan be share ni ti kha min lo riat sak don nia Thisen Vekin a Rultur ani bung som le pakwana ziak tu le achiar tu ediala pa punte bung som le pariat na kan rikep le lokang lalfa pa sai khu ma chuan eng po chu ni se min ma chon ngam lo ani poin ilu tal hi chu kala don tho Thisen chua tura tu pe tu chu Thisen Vekin a Rultur ani atita mi amaya Paul rang tlang valte po chuan eng ma an soi zui ngam lo zadola chuan du ninga tila chuan he khua hi kan hal dar vek theisin amma ero chu he khua hian poi soi velo nu naw te tam takan oma chu an tor hi kan du zong ani lo wang chawani chu wang chawa khua po hal lo mai kan di bol rang nang po i thil ti so chu thatak khan in puang mai ro ti pa chuan bol rang chu han pan naya bol rang amang ang chuan a chem pui hum lai chuan zadola chu aron vai ta thut mai ma se chu ti mai maya vai fu thein zadola chu a du bi khap lo bido i zep ti mi zia alo hriat fo to wang chuan bol rang mi zia turpo alo ring lok sa vek to a bol rang a chem ron vai chuak chu mi pui an lo e dual loma zadola chuan idu tak takani moti pa chuan bol rang lama dok phei thutin bol rangan le po ati man ma chuan ang ngong chu achok ngal zot mai bol ranga taksa lunai to lo chu Thisen chik thot chung chuan tual chara chuan athal ta huang mai bung som pakwana kan kayang pol rang lal phapa bol rang lu chu leise tut chung chuan an pia thing khon bola mi pano pang ma chuan tlain chu mi pano pang la chuan hetianga mi do zep lu hi kadu lo ti le ron the phei chu arwal ngala zadola bula chuan ngoi renga lo kalin zadola bula lo then chuan mi kholpa in suali van thiam em ve min zir tir ver o ti pa chuan zadola ke chu avuan tatlat mai zadola chuan alua lo chu sak pa chuan taite no pang hoi sen tak ilani gai do ne ma se I than len na in azir chungai khopang a han ti chak chara chuta anu chuan lau thong tak mai hian taite heta lo ka ro ti pa chuan chu mi pano pang chu a han kowa chu mi pano pang la chuan ai ka du lo mi khwal pa bula hian kom du apu in khwa min roi vero o heta chuan mo min mu set theiru tuka ati chuak ta phong mai chu thu chuan bol te tlang wal te thin lung chu a khei te zar maya sai khu ma chuan chu no pang chu pom kang lokin taite kan bula khosak chu idu tak tak amot a han ti chuan chu mi panau pang chu alu alo bungut nguta chuta sai khu ma chuan ring leng long hian lalpa ente hei ikhono pang soi chi hriam bol te khawa chuan lalfa pa le mei thai fa pa hi kan dang lam em chuang lo ang khat vekin kalin entry tu ma hi lalfa pa ani ti kan soi kher lo chuan an hrengai lo mei thai chung ko wanga lal le khon bol te po hi om thowa sin ati ta piap mai chuta soi zom le in he mi pano pangin min ngen ang hian kan bula kan shroi do na adu le ngam chuan min lo dang don ya ke mani min bel du tlat te hi kan narin kan nol ngai lo ati ta mak maya chuta valupa ai sanga po chuan lalfa pa ke ni chung point kan lo zui veng cheu le ne ro rel na noya hian kan kham tama mani aron ti chuak ve ta boka chuta zet chuan chung ko nge bosa chuan sai khu ma te ho chu zui an tum ta thup mai chung zinga chuan an tlang wal man pathum te chung te po an tel thap mai pol rang lal za hle chuan chung ho chu dan du viau ma se
engma soingam hek lo le angoi ta tlok mai atlang walte athunun theilo mai poni lo alama tang reng anam lo ti thei chu a re chiang hle maya dak po dak suak am lo chuan noilam chobi tlok mai afapa amangai em arwang hlom tur tak yal po chu amu zo lo chu ni valupa than se chuan min zui tur ho kha chu in siam sokula lung dola ma kan lo nga khang seu ati nu chuan muang changin lung dola ma chuan an kal ta ngala bualte kholama pem tum te po man mo takin an tlan ho ngal soka an le ang le arem chang ang chu thula noin lung dola ma chuan anin phur suak ta du hlom mai anin nga khom kim meu chuan chung ko som thum lai mai chu an lo ting reng maya pasal tha chong le chuan ole alom ome tin kaldan tu ta chu ruwa manna an siam zunga ti chuan bualte kholam pan tur chuan an chuak tangwa hlom mai arin ain mungboru tuklo ma se naw noi nen an ni deuh du awang chuan an kal chaklu tuk thei bik lova tlangwal te chuan tlema no pang deuh te chu an han pole lop thin no pang te po chu sheom te mel tu ma anam lo khokar ko nga zan ni zet an riak ta reng maya tluak te an kal zela di chuan zan ni dang an riale chuan bol te kho po him takin an thleng vele mai donin alang chutia him taka an kal mop lai chuan an thlang roma thom lo chuak chuan zadola te ho kal lai chu ati top ngal chot mai ngun taka an ngai thlak chian hu chuan valupa ai sha nga chuan sapui le ngal changin be thom ang deuh riau mai a min ti boy em lo tura nga yang o a han ti chara ma se zadola ri ruput mangero adang dai thung si zadola chuan sai khuma en pa chuan thiana kan zuk tel ve chin donam ni katak sa te hi kham zo vek don ti pa chuan a han nui suk maya sai khuma la chuan ol sam te mai hian iti te chuan le ti pa chuan asilai chu han ngata chuta sai za ma te pani la chuan keini po kan tel ve du tholom ti pa chuan sempui chu phorin an silai hum lai chu bidang kuta chuan an hlana phur le thatho se chuan an thlang ruam chu an pan ta chek mai valupa ai sang mak ti lutuk chu valupa than se chu han mel ngota ani la chuan ngai sak lem lo tak mai hian reilu tuk lo ula o alo ti ve mai boxi ma se pasal tha chong le na chuan valupa ai sanga mit menga tang chuan thilom zia chu hrethiamin valupa ai sang hena chuan valupa ngai tualo tuk du su an thaza zol puyan ti re dor ni kha an ni te zong an hun ton a hlaum po le nuam hi an te ting mai ni ke ni anga ral bok taka khosak an thiam velo reilo te a sempuya thi sen kai noin an lo let le mayang silai ni na sapui ma chon zong ami pathom nolo an ti tlat thin ti pa chuan anaw te hong hera chuan khaile I thu chol lo kong miang kan pasal thate ngak lo kong o zanria me tu te po an lo hon mel ma na ti pa chuan thut mun arem zui ve ngala porang tlangwal an ma ni zui tu te chuan bol te tlangwal te mi zele ni phung chu an thretran don chowani zadola te ho po chu reilo te a chuan ngal chang sa pu chung chuan an lo le chho nak loma valupa than se chuan rang tak bai hian naute u lak tur la tamem ti in lo zot ngal fara sai khuma chuan mi panga vel chuan in zone duam tok ve wang ti in alo chhon ngal vat poka chu vele tlangwal ho chu chulam pan chuan an chuk tangal vat loma tlangwal te po reilu tuklawa chuan lo let le thuin an ha dam deuh nu chuan kal an siam le tangal vat loma thui tak an kal nu chuan valupa than se chuan khulai ruam rai dewa khuan bukan sual mai donem niang no pang zual pui po an khongai thak lo mole ti in buk sak chu arot ta chu vele chuan chulam pan chuan an chuk ta sang hlom mai zadola te hovin chulai mun an then thlak chuan
amun mavel chu ananti fai ngal zung sunga no pang den an ni no ka wang chuan buk po lian thazetin an sual ngal boka a thenin zanlam tua tur thing an lo pom boka pathen khatten ngal changsa chu changel na chunga da in an lo chandar boka mani phak toka an han che so chu an hmunom ngai mai a then repin a then an siam ngala zanria po an pe ma khop mai tleba naw noi deuh te chu cho an siam sak ngal zung boka buk po an pe fel ta der mai an tam tham deuh boka buk po alian tha khop mai ti chuan puitling chin po chuan thim ma a zanriat bar mai chu fu zo ka an hriat tlana wang chuan tlangwal te chuan zanria chu an siam ngal sokin puar elevin an bar ta hloma zadola te ho hong po tlong takin bol te kot suwa chuan an thu tanguk mai valupa than sei chuan sai zam hena chuan zama tlangwal pakhat hruaila lo han kalma sata ula kan chini lalpa in lo han thil don ye o keini po muang changin kan ron zui ve nga lang cheu a han ti ta ka chuan sai zama le tlangwal pakhat po chu chak takin khot chung chu an dai lut zui ve ta hala ti chuan midang zong te po chuan muang changa zuin anin koi pheita dwa du hlom mai sai zama te panin lalin an thlen chuan lute anan dil te phota ti chuan lalin chunga chuan in zui lutin thil thlen dan le om dan chu sai zama te chuan chip chia tak chuan an han soi ngal zung sunga lalpa sai chungan au pa te ho en kolin malhian min zong zel zong adiang kiam lam ain pun lam kan pan bel sau mai zong ani himole ti chung chuan anui de war mai upa te ho po chu an hlim ve hlom hle maya lalpa i that na hian khotin mai hi a fan chuak to ni himole an lo ti liam lama lalpa ro chuan ni lo ve a heng zong hi chu kan pasal tha te wang vek zok lom pasal tha nei tha khwa te chu tu te mai po hian bel an chak fo thina ya ti pa chuan le katlang sak lama chuan vai bel pak deuh tal chung chuan a chuak pheng hala a upa te po chuan ngoi rangin lalpa chu an zui ve ngal boka a ral khata lalin lampana loin koi du chu an mu thei ta thoi mai khomi pui alo mu piang te la chuan thil hriat chian chakin an lo zui ve zel boka lalin kot zol an lo thlen chuan lalpa sai chunga chuan aban chu phar chuakin kapasal tha huai sentele kami khol te u kalo lo ma cheu ti in a han aw deuh lunga ole mi puiten thil in hriat chak to taka hei kan pasal tha te hi kan pol rang lam unaw te engemaw zatin kan khua bel turin an lo zui hoga chu an lo kal charani kan pasal tha huai sente ka ayo ka tirten kong thui tak noya an lo hruai to hi keini min bel du na ma chu kele ko upa te chuan ngai tuanon ngaya kan ruat lem lo lom takin kan lo poma cheu a han ti chuan pol rang lam unaw te lom lutuk chu mit tuit lain kut an lo beng dar tara lal thata kan yang ti po a pasal tha te thu ada poimo sia tang chuan a hriat thei halin an hria valupa ai shranga chuan pem thar ho ai o chuan lalpa ichunga kan lom tak me bani lal tha le ngil nei tak noi ko sak ve kan cha ka wangin i pasal tha te kan lo zui ve to pani min lo nar lo wangin he ko tan hian thei top kan chuang nge yang a lo ti ve boka lalpa chuan ole a enga po chu ni se hei khuwa te po atlai lam to boka ka upa te khan kan mi khol te hi han sem dar zung sung ula an ril te po alo trama ge naw noi te an ni nok hlom hi ti in rem a han rot ta zung sunga an mi khol pem thar tu te chu thlenin tur an siama chuan tlema no pang lian zol deuh te le tlangau pa chuan an chuak pui ngal zung lama bol te khoten an ngai sak ema wang chuan ti sual lo hle po in an hrenghal pang mai
pawl rang tlangwal an hren mek ten an chhung te dam tak mai an hmuh mek chuan mi tui thlap phunga lo lomin in local ve chu kan va han lom tak em dam te ril ruk lai takania mi tang chu ni mai la tu man mi tang enin min en ngai hok lo te hi amak thlot ani zol bu ka po khotwal tlangwal te ang thavin zalen takin kanom theisin an lo timol mol boka chung te hlei chuan an chung te chu tulomin tuna chuan lalpa ngai tak ro rel noya thlamwang takin kanom thei tawng an ti chuak ta nge mai ti chuan bol te khuwa chuan an mi khwal ta theu chu duat le du sak takin an lo mi khwal hloma zadola te in lama po valupa ai shrang te sung kwa chu in ngat ve in tlemin an naw noi dewa ma se zadola te farnu te pani an fel ema wang chuan an in tharong lu tuk tur po tlem chuan azia om pha deuh hlek ani bol te kho te chuan an mi khwal lo pem thar the in po chuan atu ka tangin an boi ngal mup pup mai ma selal pa sai chunga chuan a hloma da adu lo wangin mun than thana chuan in chu saktirin a then veng mong lama a then chak lama chutiangin a then chu chim lam le mar lama te anin ok lama kar ni don an ti tak thlok thlawa chuan an pem thar te po anin vom lut taroi hloma lalpa chuan khomi pui te chu ko khomin a thei chin china kan u naw te tuam hlomila bule balpo kan nga tlang boka kanin pezon tel tel don dia thenom te ril tram en reng thuam su a han ti chuan mi pui te chuan lalpa sai chunga tin an lo aw rol dial dela tuna zet chuan bol te khwa po ron bel anom de renga wangin kholian tak an lo ni ta der mai valupa mang chak tak mai pan in an uap ta boka zol buk po tuna chuan an leng lo lam ma to ni chu wang chuan an kholu khan pani omna lam naya zol buk sual thachu valupa than sei chuan thadon ria wa hria ta wang chuan zadole le sai khuma chu tlai lam zan ria kil ma si chuan a soi pui ta nge ya an ni pani la chuan kho him zok nan a that an rin thu an lo soi ve boka sai khuma chuan naktok jing lama thian padola nen hen kapa kan lo soi pui chin don ni o tin valupa chu lo changa valupa than sei po chuan ni e nang ni panin in soi zongin min rem ti sak ngai ka ring tin zanria bar tur chuan an ni ho po chu anin then ta hala zan lama chuan zol boka po tlangwal an kim thokhat le tia chuan valupa than sei chu lo ding chuakin hei lengi run in kai main thil han soilok tu kan ya khwanu zara kiam lam ain pun lam kan lo pan ve zel poka hei zol buk po kan leng thalo chu ani der to mai kan naw te lo thang lian tur tan po zol buk kai au purom viau maya chu wang chuan hei kan pasal tha te pani dola le sai khu moten kan han soi hawa tuna kan zol buk chu om tho ma se kan khua hian lu khan pani kan naya sulama ve ve chuan zol buk hi om ve ve ta se enga morik rum thila po kan that pui kan ring dewa naktuk lam hian khuma te pan hian kan lalpa an lo soi pui tura ngai ta ila min rem ti sak ngai po karing kan khua lo bel kan pung zel bok nen tuma in en sang lavin unaw kan dina vondun thlat turani bol te tlangwal te hian mi musit le en tran kan ti ngai lo kha kan vongdung zel don ni o tin tlangwal te po in ka thil soi kha nula in lama lo soi zui ri lo ula thu chiang kan hriat ma chu ngoi in lo chu sam don dia lalpa in min lo rem ti sak ani chuan le lam ke in ka hawanga le lam valupa ai sang na ho thonga ma se zankar thlakin zadole le sai khumero an karton rengang chutiang bok chuan ke ni valupa pani po kanin chok zelang inti big kanom lo nan a han ti dap dapa tlangwal te chuan
valupa than se chungai sang ta kamelin kan valupa nge rem ru ta po afing thi ne ti chung chuan mani lom nu te in lam chu an pan ta dia tiat lama pem thar te po anin thlarun lutuk lo nan an hroi chuak ve lom boka atuk zinga chuan zadola te pani chu lalin lama chuan in zui pheidun nak nakin lalnu soimoi lo tho to in e khai ka fa te pani chu in varon hong ma ve ti in alo chhon ngal sok soka lalpa tap kombula lo thu chuan sarep alo songbol ve mek boka sai khuma chuan kapa hei pun lam kan pan tak sel sia chuan ruam man na thar deuh kan nei ati in an thil ruam man chu a han hril dap dapa lalpa po chuan ngun takin lo ngai thlak sak boka lalnu chuan lo tui ni zawin tai te pa nang ai chuan I fa te hian kho him na hi an lo ngai to da izok ani hi mole ke chu fa te thil soi mani se ka pom zo ta kan ti in alo tui ni ve zawa lalpa po chu khu deuh khar khar hian dola in thil ruam man chu kan that pui chiang mo ti in za dola chu a han en ang he ho za dola chuan valupa than se ruam man da zol buka india chok ati thleng chuan han soita ka chuan lalpa po chu bungut ngutin in kuta hian engkim hi kada deuh der chu ni to hi mole amigin laldin mun lu amaila kamit le beng zong in ni in ruam man nanga in kal theidon phot chuan tha ka ti khop mai ke po in ati tange ge ama ero chu ka upa tenen kan lo soi ho ve shim shim don ni o ti in thu anin thlata zadolan in a then thlak chuan lalpa nena an thil thlen te chu apa chu a han thil zor zora apa pasal tha rol chinga po chuan a thaviau takang chu alo ti pui ve boka sutia titi pa chuan bom ranglal fandu nena anin kar thu chu apa chu a han thrila apa chuan taite keini chau phak rol ni lo ma se apa berin alo rem ti pui cheni chuan kan narngam nu tonem ni I farnu te ho ngai dan te po hriat a chak om ve lo mole ti pa chuan zaulia ni le rampare chu kovin thilom dan vel chu muang ban char chuan a han soya chu vele zaulia ni chu zuang deuh tor torin kapa iti tak takem ti na pa chu a han thut nai sawa apa pasal tha rol chinga chuan engpo ni se lalpa po kan thil ve photanga anin ruam manna po asiam thiam zau kang chu mole keini zong lalte thu noya om kan ni hi mole zote tuk chuan khai pe chuan an siam halte han ti zom hal zata zadola te in bulloka hian valupa ai shranga te po min anin hi a in silo deuh chawani khokhat pasal tha chuan vorin khodai deng a thlan ta tawang chuan valupa po chuan alai lum chu du lovin khodai deng chu thlangin anu le farnu lokir le ta tanu fa ho ne chuan anom ven do no a zadora te chung hian kong engkima an chom dolin no pangte phei chuan zolin te unaw hi an zui deuh chot mai ani tuk chuan e khama lalin lama lale upa da thukhom chu an mu tlang lom hle mai upa te po chuan lalpa thu soi chu ngun tak le uluk tak chuan an lo ngai thlak sakar loma lalpa bok chuan hei kan naw te lo tlangwal chho tur tan po zolbu khaya boy thlak don ria vin lang bok ne ruam man thar chu kan nei shim shim chu angai mel han ti ta dap dapa chuta upa man le la chuan buang man deuh char mai hian ke kan pasal tha te le valupa te rot nei tha ka te riau mai a khoi lam lama po har sat na to kila kan tlangwal te rang takin an thleng zung zung thei don ti na nia tin mel matan phei chuan zolbuk pani han bek chu hupur om tak tur chu ni hetiang renga bel tu kan nei bil zel phei chuan nakin loka kan boina tur thau thawani chuwang chuan ke chuan karem ti thlape tuibur al pikpot pa chuan han ti dap tapa chuta zet chuan upa dang te po chuan
lo tui ni ve clear lamin lalpa chuan valu pa te pani anin ria thak thleng zeu baka zadol le sai khu mate panin zol buk pani kartonin an bil deuh chot don boka thil thalo thleng lo tura ngai la pasal tha te le valu pa ten tlangwal te chu ke ni ain an thunun thiam zok boka kan rem ti sak mai donem ni a han ti chuan an o ta clear lama tlangau pa in thler tina nak tu ka tangin zol buk thar pu na tlang nei turani tia a han au tak lo lawa chuan alo hria tlangwal ho le nu le pa te chu an lo kuk raya bol te kho hi khodang ang lo takin tlang au lo chhom chai hi an chi ngai to hau lova lal le upa te po chuan zol buk pani sakna tur mun ma vel chu an en thi thlaya valu pa te le pasal tha te hovin an zui boka chon ho thlang her zeta chuan mun ma tur po an thlang fel diam to mai valu pa than sei chuan lalpa tuna kan zol buk hi chu kan naute lo thang lian chho tur te zil na le zirtina kan pek na tan kan lo hual lok dewa zadola le sai khu mate hian kan naute nun chan zir pui zeu an lo du bok nen a han ti chuan lal le upa ho chu an nui de var mai upa man lian chuan lo chang watin e khai valu pa kan bol te valu pa ge remin ruat thiam thine ni e kan naute hi thei to pin in cher lo zongin an lo bil lut tu khloma nge khathiang thula azong lalle upate ron kher ngai lo nangnin khotlang tana thatura in truata chuan ke lo pen top zel mai ro lalfa pa sai khuma nakin loka lalpa ai o tu tura om zel thowa thil thalo tur chu anin a hre thiam vek a han ti dap tapa lalpa sai chunga po chuni de farin sai khuma nakin loka alana tlang chang tu tur au paten anrin zia le anda poimo thiam zia amu chuan ahlim ru ve kher mai zanria kil hun om vela chuan pasal tha rol chinga chu lalin lampan chuan a chho ve naka lalkai trena thlen chuan in tharung zathian lalpa kema pasal tha rol chinga kania kalau lut lok thengem a han ti dak taka sai khuma chuan rang taka lo chhon varin ka parwal khatia in thlan thrun turan ngayam ni keini te chu chung khat kan ni kha iti za thlak e mai tin alo chhon ve wata lalu soimoi po chuan ani te take a dolo pa hi zong in tharung reng heni om thina lo lu dro alo tinghal soka pasal tha rol chinga po chu lalin chunga chuan lutin khuma nang po local te kathil soi turia poimo ria vania o a han te zuya sai khuma po chuan ngoi ringin azui ve ngalin apa te pani bula chuan thutak mel za chuan thutmun arem ve taran mai lalpa chuan dolapa eng thil gani tangai ti in alo zot ngal soka pasal tha rol chinga chuan lalpa thudang ni love kafapa zadola chungchang thilania chuwanga upate ho nu apo chulai chu deuh tlat kania ti in thilom zia chu a han soi dap tapa hei a unau pa po hian a riat pui chu karing dewa eng tia ti chi ngani don le noilam bi deuh ran chung chuan a han tia sai khuma chuan ni e bom rang lalpa khan kan pani in min kowa thilom dan le kal mang min thil pa in kan han soi ho nial boka ti in a thil soi dan vel chu muang chang chuan a han soya lalnu soi moi po an ti thom chu she in rang taka lo phui ve watin aron ringal lut mai eng tika nge ka fa pa te pan hian to mel mu ti rang ti ngot mai ka lo ngai tu thina an ni pani lai me chia an lo ngai sak lo tuk lo bok nen ka va han lom tak em aron tingal bor mai lalpa la chuan o nang la hi tumel mu chak reng om mai chu rei lo te tumel chu I mu thei ngai do ni na lang ma se in ni om tlem lu tukang ti po chu ka lau le love ti na dui de huk ko ka chu ta thu tak fe mai hian chu tia kan fa te an lo in mel duwa
lalpanu meu neta na min yailo ni phot chuan keini po theito panin bot seiruk chungai do ni chu zol buk thar sak kan lo rel meka heng te hi han pe photila arang lama palai po tirwat a that don chu male tu te mo hian tu mel mu an chak sia re real chi po wani su ti pa chuan anu pui chu a han bel zewa anu pui la chuan khatien min pu bik su o nang po ini ve tho kha a han ti chuan an nui zo ta vek mai sai khu mala chuan chu tia tu melin mu chak deu chuan dola ain ka phoi rang sok mai theini o nui chung chuan a han tia anu la chuan zak lo lu tuk nang hian khoi mi ma ba mu su ti pa chuan dot ka hrile min tia lo ti pa chuan sai khu ma chu han chum tai ta ya sai khu ma chu tho deuh loin ani kanu ka zuk hruai nga leng yo a han ti chuan anu la chuan izakem ti pa chuan chum le a han tuma ani lo tho to si chu nui hok khok chuan anin chuak zui ta hala pasal tha rol chinga po lung oi za thian a hong thla nak naka a fa te chuan choya an lo hak thap hlom mai a pa lo lu chu zolian e chuan phur fe mai hian kapa lalpa chuan an tin nge lo chan che ti na lo zot ngal luta pasal tha rol chinga chuan zo te tut thin hi o ti pa chuan an nui lu de vur fur mai ram pari la chuan mo kapa soi vatte ka ngai thachak to te mai ni o alo ti ve chung boka zadole ero tap kom bula chuan ngoi rengin alo thureng thunga a u te pani om dan chu an nui lam te po azalek lekani apa rol chinga chuan lalpa po in milo sang thakop mai lalnu la chuan tumel kam puchak tol tuk alo ti ngal chen bok den zol buk saturin rom man la kan lo siam to sia han pe te photila arang lamin pa kan la vat to ne ti in thu kan in thla ta ni khamole a han ti chuan zadola farnu te pan hi chu an lim kher mai ti chuan in lengin an lo nan chin mai hlau chuan zan ria chu siamin an bar ve te sok soka bol te khotlang bal te po zol buk sa chuan an pheboi mar mai anin lung rolin an phur boka ni thum le kha chuan pakhat chu an pe chu ani deuh der to mai bo bel tur ber mai patling hovin an ki chu zon an langai thunga tlema fiam thu thiam deuh ten fiam thu nen choklimin pol rang atanga lo peng te po anin ti mi khol to bik lo valupa ai shranga po ro rel por bera atang to nge nge a chu chuan anin pum khajia po atilang chiang veu ome kara vele meu chuan zolbuk pani po chu lualu mai thai tur chuan an pe ta der maya ma se valupa than se ber chuan ariak tur ramri kan lakham chialova lalpa kalo soipui ve chin photanga sanching kim changzokin kanin thil zel don dia valupa ai sha kan ne ro zankar thlakin kanin ria chokanga kan pasal tha te pani chu an mani thu ni se andule anin semanga andule an panin an riak dun zel pokanga lalfa pate ani wangin an chunga thunai lu tuk po afu chelo bidang khan in lo thik lo mai don dia an ti chuan an lo butliar cleara diktaka soi chuan zolbuk sakna po a om khawle tharui nei ani boka zatole le sai khumate pani chu a ha ber te jinga mi anni pol rang atanga lo pem te phei chuan an kholui an chhuwa santak an lalfa pa nen chuan te khin chi a porot lovin phur le thatho takin sai khu mabula chuan ha selek lovin an thok bor zel mai ni ole kha jong kha tun tumata na thisen vekin a Rultur ade bung som pakwana kan ron da thek te chu anile ta e